lum chuan lum ni mai ro se ziak tu sang te Ronald thu puan bung thum chang song panga le som paruk i thil ti te ka hria i vo hek lova i lum hek lo hi i vo emo i lum emo ka du ani chuti lo chuan lum si lova vot si lova i lum chang chang awangin ka ata ka chhak chuak do na che pathian hi kan poisa lo a thu oi si lova poisa anga mi hmu a om kwal ai chuan a thu oi lo lo nanun Krista hian inayang u lem chang hi kan tam hmel viau ani hi in lama Krista eng lang chuak si lova pon lam mi fak le choi moya om theina eng anga in ngai hi than pon noi uwar ang chau ani thireng si a nung ming putur chau hian kanin phal emoni chule tu rong nge kan bol hi kan chiang lo thin ani tir ko pola khan mi hring ti lom nge katum pathian ti lom mi ji ngatlak tum kani em ni ila Krista boy kani lovang Galatia bung khat chang soma alo ti ang hian kan din mun hi in en fia thinang u lem chan hi pathian huat tak le ten zong tak ani si a lali su Krista kan sual man bat min tlak sak tu tel lo hian fel na pakhat ma kan nei lo ama rin na chau pathian kan tilom thei ani si a pathian fel na lo lan na Krista a in tulut si lo hian kan fel na hi pathian pom theya siam lui kan lo tum ve ngot te hi a ang thin Krista a lo fel na kan nei lova ama a lo chuan chatuan nun po kan nei thei bok lo ani mi min fak na anga hian pathian in min fak ve kherangem Krista isuarin na lova kan thil ti tha anga kan ngai te hi chuan pathian ne po achun phalo Krista a ani zelo chuan ten om mai vek kan ni tha om anga lo om ngat phei hi chu chak chhuwa tur an lani bokanga an chan chu arap thak khopang ni chu ni mai se ni lo chu ni lo ni mai bok ro se milak lo pathian ma hian a om thei lo pathian ta na kan in pelo lo du ani lo chuan chatuan mei dil kal huama sual rong bol lo zok chu ani dan tur ani sa hrim ani keinin kan ngai dana du huna pathian ti lom tum cha ka vak lo lai le pe lo huna kong dang zo le mai theinun kan han nei thei te hi aza thak viau ani mun wal au dewa ring tulem ma ni chawa om lai emo chung te bula chuan nun tam mu tur om le mi si lo ang te hi kan lo ni mai ange ko ran mi le sa te bula oma raw tak thut thu om su kan nun na hi pathian a chuan Krista a thu ru ka a om to ang che hian tharawa nungin pathian du zong chu enge ti hriat tum zelin ama in tulut topang u khovel thil le pathian thil te hi chopol chi ani lo chutianga kan om chuan ten om tak mai chau ama a kan lo ni anga thiam lo changin kum khomei mit to lo tura chuan pain kan om zo kang Timothea thon khat bunga chang riat tu po ma ni chung khat laina te ngai sak lova ma ni chen pui chung te ngei po ngai sak lo chuan rin na an phat sanani ring lo mi ain an sual zok lalpan mal som cheu ro se